meiche pakhat chu mi tu ti hriat lo hian chhun pachanga kidnapa mun makle thim tak maya khungin chera an phuar beta tu nge ania engwangin nge an kidnap ti chu keipon kala hrebik lo hretur chuan ngai thak phot angayang renji ho chu chanchin bumi langsar tak le tv show thar 24 hour puang tu ania producer of the year lo mante po alo dong to ani pui khoina chui chualowa bopil mai turte po alo hailang to thina ni ma se ni khat chu aso sponsor tu te chuan inti larnan renji chuan thubel chian dol lo atarlang thin ti an hre chuak ta a boss po chuan lo hria in a hna tang chuna ban tir ta ani chutianga a hming chiat ta ka wang chuan renji po chuan nuam atilowa a secretary soji hruain mundanga a in son ta ani ti chuan ren chuan horo so lampanga boipui le ta a team te chu in ro san to a hian a hruaya an so atan shooting an nei na chuan mi pakhat hliam tur hian va mulhal maya ren chuan hospital lama hruaya chupa ban chu akangna sa hle ti a mu theya chupa din mun chu angai to dewa wangin a han bet china ma se chupa chuan a chang lo abana chuan ta tu danglam tak anei boka zana chuan ren chuan diary hlui to tak hi a studio wa chuan a chiara diary a chuan rilru boy en kol na hun chung chang lo in ziakin andam lo te po mitang angmaya an en kol thua lo chuanga diary ziak tu chu meichia ni in u rozin ni in alang hospitala anda tak bana ta tu ang chia kha diary ko ma chuna lo in ziak bok rang taken hospital lama chuan thil hriat bel turom be seina tlan le ngala ma se kha pa kha lom to lo ren chuan makati in thilom zia chui chua nge chu atum ta ti chuan a thian hlui police chu thil chuina puibom tur chuan a som ta u rozin po chu hospitala en kol mek ani ti a hreta ani kum khat liam ta khan mental hospitala kang mei a chuwa wangin andam lo zong zong deu tho chu an thia rozin po chuan chumi hospitala aom to thin thu a soya ma se chulai hmuna admit ho hming li sa chuna tel silo aren chuan mak ati tul maya rozin mu phot chu thra in a hreta a rozin chu awa mu tange ya ma se athil ton te khan an la del rit deuh nge ni engma a soidu lo aren chuan a business card pe in a in pe hun huna ron be mai tur na kalsan ta chumi nu chuan ren chuan rozin chu chung ko ho satak an ni thule an fanu nei chun ani ti chu a hrele ta a foreina art lampang zir turina kala alo gerle nu thlakhata apa chu mi ko tuarin aborala police te chuan rozin chu an ring hlela an man lo nan ama chu rukbo angin ain soita ani ni hni aliam le nu chuan rozin chuan ren chu aron kota a soidan chuan mi tu ti hriat lo ten kidnapin mental asylum anda a soidan chuan chumi hmuna an ho tu ber victor chuan rozin din mun chu amu mal lo awangin an en kol dam hnuwa chau a ho thei tur thua lo hrila rozin chuan rilru boy ani lo thule an ti sualani thua soipo chuan tu man an oi du lo chuta chuan meiche pakhat lulu inti apa salin midang nupuya nei adu awanga chulai hmuna ada nen chuan anin tonga atak samamo lo damdoya reitak enkol ani awanga rilru boy zuita ani rozin chuan an mental asylum chu zel nen danglam nomina hrelowa victor le atho puita chu mi ho sa hoin ruain an ni chuan mi rukbo le chulai hmuna khung khom chu an ti ta a damdoi pe in are hnuwa chuan an rilru alo boi phata thinani rozin chuan an damdoi pek chu etum lo wangin victor chuan double dosa peturin anaute chu hrila midang te ang bokin damdoi hmanga thluak ti boi tumani ren chuan a chuina tangin emailing chu victor a kai hroi thin ani ti a hreta a pon lama tanga mental asylum aron thon tu chu ama chu ni nge in alang bok ti chuan ren chuan rozin chanchin hriat bel tumin awa hmuleta a
Rosin soidan chuan Victor chuan Lulu chu zantin a office a kawin alo mut pui thina ni ome Lulu la chuan achunga Victor a che dan chu a om zia reng reng a hre ho lowa Victor a in khwal te hlemna an ringot mai ani Rosin po chu tianga tan chuan adua chu wanga damdoi pek tumani ren chuan Rosin tu soi chu adik nge a ring ve ta a ma se ama saberin Rosin chu engwanga kidnap nge an ni hriat chu atuma ti chuan zia sinen chuan chulai hmuna om ho chung te chu an tlo kwalta a chuta tang chuan an chung te chuan rei tak chung an hmu to lo ani ti an hrele ta zela an thi le dam tak ngel po an hrelo hlom alo ni Rosin chuan tlan chua atum fo wangin akkeru po chu an ti tle sak ni na soya ti chuan Lulu chuan tlan chua adu ani ti a hriat chuan mi pakhat a ko hmu ta a chu pa chu Batman nitlata in hria a sel dot chia om Rosin po lo ti thai photo tu alo ni a be se na om chun ani awangin Rosin chuan awa be popta a ani chuan bedroom a in muturin remalo ruata atu ka anin mu chuan chu pa chuan Victor a room atangin chuaruk na om thu soin password angai thule password chu lo chuak turin alo ti a ma se Rosin chuan chu pa chu kuk thluin a chuak ta a ma se kongkhar pahni na wa thlen chuan password dang alo ngai ta sia password ati diklo awangin in ralrin na dar alo ria chuta Lulu chu alo langin banga chuan patran aron hrila chumi en ton chuan a chuak theita a Victor office salut phein chua theina tura zong ta a chua theina tur chu a mu zo lowa pipe lian taka chuan a chua theia ring ta ani Victoran office alo lu chuan pipe lama thom lo chuak chu a hreta a Rosin chuaruk atum ti a hriat vele anaute chu a ko ngala ma se an man hma in Rosin chu a chuak man ta ani police pahni a hmu vele tanpuina dil ngala ma se azual zopui violent hlo an tiang deuin police anga angai te chu Victor atana thok an lo nia a chua san to na hmuna bok chuan an hruai le ta a chuta chuan Victor chuan atak sapeng te chu black market a hral alo tum ta ani ren chuan apa chu mental asylum a da tu ani le ni lo zo chuan Rosin chuan emailing chu apa ani lo thule apa chu no pangte ani laya aboral to thuin lo changa a soi zo hnu loka aluna awangin atluta a doctor chuan aom dan chu thil thleng mek a hriat thiam lo awanga lo boita angin a soya ren chuan a boss wa hmuin Rosin chunga thil thleng te chu a hrila Diamond Trend National Group chu Rosin nu Lizin te chung ko sum do na nia apa chuan za som sari chu Lizin tan da in adang za som thum chu Rosin tan da a emailing chu Rosin person ni in company a chuan chanpola nei velo thung Lizin chuan athi hma in a chanpol chu emailing tan da a ma se emailing chuan share zong zong te chu adu awangin Rosin chu Victor hne ada ta ani a thil hriat le a chui chuate chu a boss ma chuan pe in a hril fia zui ta ren chuan Rosin chungchang chu chui chian a du awangin ama so 24 hour chu ati chuak le ta a video chan chop nen Rosin kidnap ani dan chu aron ti chuak ta a TV atang chu video alo hmu nuwa Rosin chuan ren chu aron kowa Victor atana thok Li Feng chungchang a hril ta a soizui zelin Li Feng chu Victor noya thok ani a ma se Victor a thil ti thin chu du lovin Rosin phone number pek chu awa call ta a Li ya zu chuan Rosin botira tang khan alola chui charchara ani chu mental asylum a chuan vakalin emailing te in belai awa hmuwa mailing chuan Victor hne na chuan
Rosin death certificate siam turin alo hrila company a Rosin chanpual apum bil thei don ani Yazu chu thom dim takin aron pheya Li Feng chuan lo hmuin Rosin an ngai sakna hmuna chuan a hruai ta chuta chuan Rosin chu ni kho hreloin alo oma tlan chuan tumlai chuan Victor anaute chuan an lo man ta ani chuta chuan Victor a chuan Rosin hena chuan apa hron melingan ama man tura sum tam tham tak apek thule a death certificate siam tura ati thu chu a hrilta a Yazu tak sabung hrang hrang chu lak chu atuma chuti lai chuan lulu chuan Victor chu office alo ngaka bati lo chin chu chuan kang mei ati chuak ta a Victoran Yazu apum pui zai hona tum lai chuan kang mei chuak chu awa hmuta a office a chuan a poisa lak chu tumin atlan pheya akan hlum pha ta ani chumi hnu chuan lulu puina in Rosin chu a chuak theita a Feng ero chu tlan chu atum ma se akang hlum ve ta tho ani Rosin le Yazu te chuan tlan chuan tum lai chuan Yazu chu an ron pot luta akang hlum ve ta a Rosin chu tlan chuakin an in lam apan ta ani ren chuan umeling chu engtia thi nge a hre theilowa Rosin chu apa hron thattu a apu ta ani ma se Rosin chuan alo pha a apa hron chuan a chetla vel a en thareng thin ti soin anu omlo hlanin ai o tu a hmang thin ti a hrila umeling che dan chu aningin tha hiala du thin thu te soya mental asylum ti chet ani hnu khan meling chuan athil sual ti awanga man hlawin ama chu a in ka hlum thu a hrilta ani ren chuan Rosin thu soi chu adik ngei ni a hria in a chanchin chu ati chuak ta a Rosin po chu apa hron thina chuan filim ta a in ngaya chuti lain ren po chuan a ming thatna te chu mukir le ta a in ngai bok a hlothlin na chu Zeusi nen chuan an lom vela Zeusi chuan Rosin inu death certificate kha engwangin nge Victor khan a sign ti a zo chuan ren chuan a chana hre mai bik lo chumi hnu chuan ren chuan Rosin chu hospital atangin an ina awa thla a kaldon chuan Rosin chuan mental asylum a chuan thil hriam lam chi engpo pen thlengin mitang te chuan an man theilo thu a soita a pen tak ngel po an man theilo chuan Rosin chuan engtin nge a diary chu a ziata kang ti angai tua chhun zom ta a diary kha Feng zia alo ni zoka a tirlama renan hospital a hruai khan aipte a alo da ani a han ngai tua le wangwang hnu chuan Rosin kha kidnap ani aring thei talowa anu zok kha an kidnap ani aring ta ani umeling khan Rosin inu ser kha nei vek adu awangin Li Yazu hming kha rikota a omlo boka Rosin zok kha ani anu zong turin avakala Feng khan ron kowin mental asylum a khan avakal ta ani an man hnu khan Victor khan atak sapeng lak chu tumin azai man trepa kang mai chuak awangin anu thi hnuwa Rosin chu ina ron hoin umeling chu akap hlumta ani arenan dairy awa pek khan kha dairy ziak tu anga in chalin tual tha thu boya tanga filim na man ruwa mangta ani thileng kima hriat fia hnuwa aren chuan police rilin Rosin chu thi tura rel sak ani ta atan lai chuan umeling thil tumte a soi chuan hnuwa a hremna chu tidang lamin dam chung tang tura ti ani ta ani he movie atang hian thil ti sual tu te po mi thatak angin an lang thei ti a chianga a video hi chuan chanlo khan de yamin her chhuwa pui ma se a tel to na pianga hmunom em zel mai ti be ka ngei mai kan hmu hi kan van nei hle ni